Full Gospel Ministry te chuan Isua hmingin Mizoram University chhunga Pathian biakpui tura leh Pathian hriatpuitu awm zawng zawng te a hmasain chibai kan buk cheu a. Kan hruaituten inhmelhriatna nei hmasa ula tih kha an sawi avangin Inhmelhriatna kan han nei ang a, Full Gospel Ministry tih hi 2012 ah Pathianin min pek dan nakinah sermon te kan sawi hmain tawi te a tawi thei angin sawi kan tum ang a. Chumi hmain kei hi 2005 kum atanga Pathian min ko chhuah leh 2012 ah Full Gospel Ministry tia Puang tura a hma hruaitua Pathian min dah avangin kan ding thin a ni a. WC Laldingheta tiin ka indah a, a hming awmzia kha World Cup a ni lo maw te in ti mai thei a. Welcome tih nan a lar riau bawk sia, mahse ka lo ziak tawh laklawh si a. William tiin kan sawi mai ang a, si kha chu kan hnam hming a ni a. Laldingheta tih pawh hi chutiang lo deuha phuah sak dan ka awm a, mahse chu pawh nakinah private in kan la inhrilh thei ang chu. Chuan zanin a lo kal te hi Full Gospel ah hian ministry ah hian group pakhat kan nei a, Full Gospel Ministry, amaherawhchu chuta lo awm zawng zawng te Zinga mite group pakhat lo kal kan ni a, chu chu worship group kan ti ni. A zai leh a musician te leh hla chang sawitu te tih lam mai ni lovin worship kan nei laia tawngtai pasal tha te, chutiang chuanin zanina lo kal zawng te hi Full Gospel Ministry atangin worship group lo kal te kan ni, kan zavaiin kan Isua hmingin kan lo ding ang e. Awle. Awle. Tikhan inhmelhriatna ni mai sila hming han inhrilh hi chu Theihnghilh leh ui awm duh lutuk a, inkawm nel hunah kan inhre mai niin ka hre thin a kei chu. Chuvangin hming chu sawi tawh lo mai la. Chuan thuhma han neih kha nia Full Gospel Ministry tih hi Pathianin min pe ni lo sela chu han invuah ngam ngaihna ka hre lo ka ti thin a. A tha thiau awm te zingah pawh hian ka tha bik a ni ti tur hi ti tur ti ngam tur chuan thiante phatsan a ngai emaw tih hial khawp a ni thinin ka ngai a. Pathian rawngbawltu Kristian ramah hian min lo hrethiam lawk ula. Kan GS in a sawi ang khan a lan dan chu ka nina ka nawi ru riau ania. Ka aw hi a a dawi hmel ta riau thin a. Rizai hnuaia in up aw ang te hian ka intehkhin thin a. Mahse khawngaihna symbol a ni tih hi kan puang ve thin a ni. Telephone a min be tawh reng reng a taka min hmuh chuan putar ka ni emaw min lo ti vek tih hi an lo sawi thin a, a ropui lutuk a nih chu. Aw then deuh te hi ngai thin a min hrethiam ang a. A tia kan sawi lo lawng e, 2014 ah Kohhran pual bika Evangelist anga min han rawih ve lai kha awm zauh a. Kan zinna hmasa berah hmun leh hmunah an upa chuan nang hi speaker aw phawi pawh i nei lo min tia tlawm thlak ve det a chutih lai chu an sawi duh tawk mai dawn emaw ka tia kan secretary min hmu ang deuh khan a neng chu i mit meng te lah hi undertaker a mit meng ang si za lo deuhin ka nui a. Tling lo in tih tawh mahna ka laia tling lo nih min hmuhpuitu tam zia kha ka hrethiam vek a nih chu. Chumi zan chuan thusawina hun ka nei ve chu. Ka la sawi thiam ngai hauh loin thuchah thupui ka nei a, khawngaihna symbol. A inhmeh lo apiang te hian khawngaihna an ti chiang ta mai hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu group pakhat kan neih phah a, sermon te pawh kan sawi turah te pawh Pathian tul a ni a tih hunah chuan kan sawi tur a ngai ta ila. Chuan 2012 a lo ni a, kan zin chhuak ve zel thin a, 2005 atanga koh chhuah ve kha kan ni a. Kan sawi let daih nih chu. Tawngtai tur a tia bedding nena kan intel tawh hi kan inah zim te mai a. Kan tawngtai ange ka tia kan ding hi tah hian chiang em em maiin thu rawn thleng a. Nangni ho hi team ni lovin ministry in ni ang a min han ti phawt a. Chutih lai chumi zawh chuan Full Gospel Ministry in ni ang min han ti a. Ka hriat thiam ve zawng tak a lo nia sap tawng pawh khan. A chanchin tha hi Lalpa a tluan tling lovin kan puang thin em mi ka ti a. Rang em em a min rawn hrilh chu. Chanchin tha hi a tluan tling a puangtu tur i nih dawn chuan he thil pahnih hi thinlunga vawng tlat tu i nih ngai min rawn ti a. Chu chu a pakhat zawk, a pahnih na zawk tih pawh awm lovin, sawi chhuah tur ni aiin chanchin tha puangtu kan nih laia thinlunga kan vawn tur min rawn pe a. Pakhat zawk chu Pathianin tumah duhsak bik a nei lo tak zet tih hi thinlunga i vawn a ngai min ti a, chanchin tha zik tluak sawi tur chuan. Chumi chu sawi duh tawk ta ila, a pakhat leh chu Setana'n ta pakhat mah a nei lo tih hi thinlung a pawm tui nih ngai min han ti leh a. Ehe, thlarauin min han men tir lai kha ni bawk si. Lalpa, hei ka hmu thei apiang mai hi Setana ta a van tam si ve. Ka mihringpuite lahin Setana ta emaw inti an tam em em zia hi hetiang angah hian engtin nge ni ang ka ti a, chutah chuan a ni. Chuvang tak chuan a ni hriatpuitu ah ka mamawh che u ni. Mathaia bung 28 chang 18 ah khan lei leh vana thuneihna ka hnenah pek a ni tawh a tih hnu khan kum 2020 chuang lo ni ta tiraw. Hriatpuitu a van mamawh nasa tak em? Engmaw Setana ta a ni lo tih hriatpuitu. Kristian tam tak hian pawh hian kan la puan phak lo thin ang a lang chu. Kan han en a, ni awm taka lan dan hi thutluk nan kan hmang a, Setana ta emaw kan va tihpui chawng chang hi awm chawk a nih chu. Tah chuan a ni ti hian sawi ta ila, keini kan kal ve thin dan han sawi kan duh a. Heti lai hi Pathian ta a ni lo ve tia rawn sawi kan ni lo ni mahsela, min hriatpui ro a tih dan ang hi kan kalna hmuna kan put ve dan pakhat te kan sawi duh chu. Nichinah khan kan inhmuhkhawm lai khan leilung khawih hian Setana ta a ni lo tih he leilung hi hriatpuitu ah kan ding ngam e, Isua hmingin kan ti thin a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Han sawi pen leh daih kan chak chu kan chairman in a rawn sawi kha. Engvangin nge University a lo kal hi Pathianin tul a ti le tih ka ngaihtuah a. A chhan chu maw tirhkoh Paula'n a sawi alawm Timothe hnenah. Mi dangte zirtir chhawng thei tur hnenah ka thu hi hriatpui rawh. Engvangin nge mi pawimawh a ti hian sawi ta ila mi thiam te zingah chu thu chu rawn thlen a ngaih le? A chhan chu Pathian hian hriatpuitu a neih hunah hna thawh thin avangin mi rintlak mi puitlingte zingah khawngaihna symbol niin min rawn tir a nih hi. Chuvang a ni zan tir bul tan hma te pawh ti lang e ni, bul min tan tir tawh ni min piah a tun kar chho ah pawh he he kohhran ah hian ti lang e ni, he fellowship ah hian Pathian tana he hun pekna tura inpuanna tura inhawnna lo intan daih tawh. Committee thuchhuak a nih lai atang pawh khan a nen Pathian chuan min chhang tawh. Zaninah a taka tih lana kan hmuh thiam nan zanin hi min hmuh tir a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chuan chanchin tha zik tluak anga hriatpuitu nihna chu. Setana'n ta pakhat mah nei lo tih hre chunga kan han zin ta chu le, leilung te hi a ta ni lo, lo neitu hi hauh chhu sak a van har ta lo em? Vawikhat chu tihian ka sawi thin a, kan vengah ngei sawi chhawn atana min hmuh tir a ni ngei mai ka tih let ta ka awm a. Chawlhni tlaiah hian mi an lo bial laih laih mai a, zu hmun deuh rauh hi a awm a. Chutah chuan mi hi an lo bial laih laih a, kan va en ve chu nula pakhat hian a bulah hian tlangval amah aia lian pui mai a ngam reng reng lo tur tih hriat reng thu kun reng hi i zakem i zakem a tia a lo tin uai uai a ke lek pe tum ang maiin a lo ngam em em mai a, a ke lek uai uai a. A van huai se deuh aw kan ti chu enge ni kan lo hriat loh chu ka purse a ru nih kha ti ta. Ruk ru chu a chak a nih leh nih loh lam aiin rutu a nih na avangin ngamna a thleng a. A neitu thutak hretu chuan a palen leh len loh lamah a ni lo, a purse rutu a nih chuan a ngam nghal a ni. Rukru pa ngamna hi mi huaisen, mi chak tia sawi aiin thutak hriatna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu kan han chhuak ve thin a. Hallelujah! Hriatpuitu an awm hunah Pathian a lo inpuang thin. A tawi zawngin chu chuan duh tawk ta ila. Tah chuan Efesi bungthum chang 19 tiin kan ziak ta mai a. Tah chuanin a chang bik hi Mizo Bible ah hian a awm lo a, tah chuan Tirhkoh Paula'n Efesi khua mite hnena tih a lehkha thawnah khan Pathian famkimna tinreng a tih khah. Hallelujah! Ringtute hi min duh ni. Chu chu vanrama a famkimna kan chan tur ni lovin he leiah hian Kan Lalpa Isua lo kal laia taksa neia pu taksa pu a nih laia Pathian famkimna a thuam a nih ang kha Kolossa ah lo inziak bung hniah hian chu chu ringtute hi min beisei dan a lo ni a. Mizoram ah chuan a tam berin a kan inhriat dan chu piangthar tawk tawk hi awmin kan hria a kan ti thin a. Piangthar satliah hi awmin kan ngai a. Nimahsela Lanchhuah dana ṭawk ṭawk anga lang pawh hi thutak hriatpuitu nih chuan a bulah ramhuai a awm ngam lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engvangin thutak hriatpuina chuan ramhuai ten awmzia an neih loh phah a nih chu. Chungte chu min A thil tumah maw chanchin tha hi a tluantling a kan chan dawn chuan Pathian famkimna hi he leiah Isua hmangin min chantir a ni tih hi Krista rilru pu chungin kan chet phung zawng zawng pawh he leiah hian a duhzawng vana an tih ang leia lo thlen leh nan keini hi a fapa neih chhuna min lei hnuah a thlarau thianghlimin min baptis a ni. Engvangin he leiah hian Eden bawhchhiat hmaa Pathianin a thil a tum lo fail tawh tun din lehna tur hian Pathian hian a budget neih zawng zawng a rawn phar tha nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Chu chu duh tawk ta ila. Zaninah hian he hmuna thusawi tura kan inpuahchah lai hian, Ka rilruah Kraws thu sawi turin min ti a, chu chu kan hruaituin a rawn chhiar chhuah tawh te, kan hlasatuin a rawn sak tawh te atang te khan kan rilru chu lo hruai tawh ngeiin ka ring a. A hmasain Bible kan chhiar hmain tihian lo ngaihtuah ta ila ka duh chu. Engvangin nge ramhuai ten Kraws hi an hlauh tlat lai a? Ringtu keini, a bik takin Mizo fa Kristian te zawk hian ringtu kan nih lai hian chu Kraws put chu kan huphurh tlat mai le tih hi lo inzawt ila ka duh a. A chhan nia lang chu a awmzia Kraws awmzia Pathianin a tum ni lo zawk hian min hneh hmasa niaiin a lang a ni. Chuvangin zaninah hian chu chu zir chhuak turin rilru tawngtaina nen lo inngaih lo ngaithla ila ka duh nih chu. Kan Bible chhiar tawh kha chu chhiar nawn tawh lo mai ila kan hruaituin a rawn chhiar tawh kha. Chutih laiin Korin Korin lehkhathawn pakhatna Bung khat chang 18. Korinth thawnkhat bungkhat chang 18 ah, Kraws thu chu boral mekte tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mekte tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan zavai atan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Ti hian sawi ta ila, Isua thi hma khan kraws kha a awmzia mak tak a neih chu misual hremna leh tuarna chhinchhiahna a ni a, chu chu khawvelin tun thlenga hmuh dan pawh a ni. Chuvangin kraws hi khawvel mit atanga an hmuh apiangin a an chhe dawng kraws tiin misual hremna thi ngei ngei tur hrem ngaite thih hremna atana thih phu te hnenah hremna a ni tih hi symbol a ni a. Nimahsela mak em em ta mai chu Isua thi hnuah a thih chhan te kei leh nang tan chuan thingkaw kalh kha khawvelin a hrilhfiah dana misual hremna leh ritphurh leh harsatna chhinchhiahna emaw tih kha kei ka tan erawh chuan Thil duhawm ber a ni a, a chhan chu thil tih theihna a lo ni tiin Tirhkoh Paula hian vawiina ringtu ni ve tena kan sawi chhuah dan la ni lem lo ang hian min lo puan chhuah sak daih tawh a, chu chu eng maw? Kei erawh chuan ka Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia chu Eng engvangin nge thingkaw kalh an chhe dawng nia ringtu tam tak tena an ngaih laia kan ngaih laia tirhkoh Paula erawh chuan chhuan awm a lo tih tih chuan Isua thi hnu atang khan Hrilhfiah dan thar, symbol thar, entirna thar neiin chu kraws chu awmze nei thar a lo ni ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ti hian kan sawi thin, Hmanah chuan Isua thihna kraws angin Kristian ten kan lo nei a, a awmzia min han hriattir tak tak chuan Kolossa bung hnih atang khan I hi le tihna tham khawp a, Kraws kan hriat apiang a, keimahni lama awmzia neih takna chu Setana bawi ka lo ni lo. Setana leiba ka lo nei ta lo. Leiba neih loh chhinchhiahna a ni ta. Setanan ka chungah reng reng thuneihna a nei tawh lo tih nan Pathianin chu Kraws chu pu ve turin min lo ti. Chu chu ni, ramhuaite hian engvangin nge thingkaw kalh mai hi Kristian thenkhatin a put hrehawm an tih tia kan sawi thin laia an lo hlauh tih chu chiang ta. Engvangin? Setana leh ramhuai hote intih theihna, Eden bawhchhiatna atanga Pathian fa nia an pui awm chhun nang leh keite chungah hian Setana chuan kan chungah thuneihna a lo nei ta tlat a, leiba nei kan lo ni ta tlat a, hrem hma bak Setana bawi nihna nen sal tang kan lo ni ta tlat a, kan leiba rulna tur atan hrem ngei ngei ngai hrem hmun a tlak hma bak kan lo ni ta tlat a. Nimahsela chu ngei chu Isua lo kal chinah Kraws-ah khan kheng betin leiba rulh sak kan ni tawh tih hi tisa ngei a mihring nihna in mihring chuan leiba a rul ta tih chhinchhiah nan mihring famkim nihna mihring fapa nihna in a rawn a man min rawn pek sak tak avangin Chang 14 ngaah khan han en chiang ta ula chu lalna te leh thuneihna te tih kha Isuan a lalna leh thuneihna te rawn paih thla vek a, amah chu bawi anga rawn insiamna thu inziak kan lo hriat tawh kha hei hian a rawn sawi emaw kan tih lai khan a lo ni lo tih a rawn lang chiang ta a, Setana lalna Mak ve deuh mai chu L te in a lo inziak tlat a, Setana power a tawp ta tih lantir nan lalna te leh Setana lalna te leh thuneihna te kha hlip thla in chu kraws ah chuan a langin symbol atan a rawn hmang ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ti hian kan ti thin a, driver nih hi thil pahnih chi hnih angin thiam thil pahnih nei a ngai a, chu chu motor khalh thiam a nih hmasak laiin traffic ah engtinge kan tih ang transport office ah licence driving licence i lak dawn erawh chuan i khalh thiamna leh Tehna pakhat chu sign board ah sign chhinchhiahna awmzia i man a ngai a, kan hrethiam vek mai a, P a lo inziah kalh a, X a a sen a an thai chuan a hnuaiah in park dawn chuan traffic in an lo chep dawn che tih hi i park hmain i hriat avangin i dah sawn thin a ni. Chu mai ni loin Engtinge ni accident na tur atan heti lai chu hlauhawm vai awt a ni tih khan lo inziak a, vai awt tiin an ziah miah lo laiin accident hlauhawm tih sign hre lo tan chuan tlan leh purh a ni mai. Chuvangin sign, symbol, hi driver nihna atana pawimawh chu symbol hriat a ni a. Keini ringtu inrintawkna leh huaisenna atana hriat tur pawimawh chu symbol, Kalvari symbol, Hallelujah, Cross hi rit phur chhinchhiahna emaw, tuarna symbol emaw ni lo, hnehtu nihna symbol. A awmzia kan hriat chian atangin ti hian kan ti thin a, hriatpuitu tluka Setanan a hlauh a awm lo. Thutak hriatna tluka Setanan a hlauh a awm lo a, thutak hriate tluka maw a Setana hlauh a awm lo. A chhan chu eng nge? Ti hian sawi ta ila, hei hi ka puan, mi puan pho ka seng, tuma hmuh loh lai ka hak emaw ka tih kha lo ni ta sela. Nangni chuan puding te chu a kawr a van nalh ve in lo tih tur kha. He ti laia mipa naupang bang tawp ban eng a ni, ban kil tawp a lo meng ve kar ringawt mai inthlahrung deuh khan. Mi puan pho ka seng a ni tih min lo hriatpui ni ta sela. In zavaia in hlauhawm dawn tehlul nen, mahse ka kawr ni lo ka hakna kawngah chuan kha naupang tein a min rawn melh zeuh chauh kha ka ṭim leh chuai ṭhin ang. Thutak hria chu ramhuaiin a van hlau tak dawn em? Engmaw hneh a ni tawh, Setanan ta nei tawh lo. A ruk mai mai a nih saw. Ama puala a ta ni loin a ta anga nei a ni tih lo hretu chu Setana hian ral khat atang pawn a ṭim leh chuai ṭhin tih hi a ni. Hallelujah! A huho a haw hawna avanga hneh ni lovin Ti hian kan sawi thin a, football han khel chuan a goal dawn e tih chuan au vak vak ru tih a ngai a, mahse a goal dawn e tih a au ngam lo pawh kha rin loh lai tak maiin tan zawng ten an han pet goal pawp mai chu oi ka zak lutuk an ti leh hnuhnawh thin. Nula pawh hi a goal an lo ti daih tawh. A awmzia chu eng nge hnehtu nihna kha a goal tih hria chuan ta tang hian a goal tiin a au a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin zaninah hian he cross thil tih theihna hian kan nihna phung a thlak thleng ta chu Setana power awmna hmun apiang nia langah khan hriatpuitu an awm hunah Setana chu awmze nei lo a nihna kha ringtu tam takin huaisen ngai anga kan ngaihna chhan taka hi zaninah erawh chuan mi huaisen tur atana thutak hria kan nihna chuan kan va hmuh ringawt pawhin a lo inlak eng nge ni Lian tak mai a neitu ang mai a lo in a lo neih kum hlun tawh pawh hi ni sela, a neitu a ni lo tih hriatna chuan chhuak tura thupek pe thei turin Setana hi lo ngam nghal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin zaninah pawh hian thiam loh kan channa tur laka ta Kraws kan hmuh a, kan hriat chuan min lo ti zalen ta. Hallelujah! Hmun pakhata kan kalnaah chuan ringtu piangthar Pathianin a lam tualah pawh ama ropui nana hman nasat ve fe tawh mai kha a rukin ti hian min kawm a ni. Amah pawn a hre leh thin a, pawi chuang lova ka hrilh tih ka sawi thin tih hi a hria a, chuvangin kan sawi mai anga. Chu chuan pudding te. A fal a kawm che ka duh a tia, enge ni ta ka tia, chutah chuan damloin min han ko ve dawn a, hmanah khan zu factory siam thin, man kan khaw chheh vela mi zawng zawng pawh supply tawh ka nih thin avangin chutah chu kan piang thar a, rawngbâwl turin min han ko ve chu Damlo tawngtai turte harsatna avanga min ko te an awm laiin kan kal tur hi inthiam lohna namen lo hi ka nei thin a, ka zu pek tawh in tu an pa ber lo thi tawh nia ka hriat te kha tual that tawh nia inngaih tlatna ka nei a, tling lo riau a inngaihna ka nei thin a. Chuvangin rawngbawl hi hreawm ka ti a, ka chak loh zia te, thiam loh chang ka nih tawhna te hian ngampa takin rawng min bawl tir thei lo a ni a ti a. Chutia sawi lai mek chuan Lalpa engtin nge kan chhan dawn ka lo ti a. Chutah Pathian min hriattir dan ka sawi chhawng ta a, E khai ka ti a, hming ka ko a, Ih maw, hrem tawh i nih i inhre lo a nih kha. Engmah tisual lovin nihna lantir i tum a i rilru hah a. Nimahsela chu ai chuan misual hrem tawh i nih i inhrel chiang lo a nih kha. Entirna ka peng che aw ka ti a, i thil tihsual avang ngeiin kum nga chhung zel tang turah Court-in thutlukna siam che vang kha kum nga chhung zel tang tluan parh ni ta la. Kum nga chhung i tan zawh tawh hnua zel atanga i lo chhuak haw lam chuan Police emaw Magistrate emaw man leh hlavin i la hmu hreh ang em ka ti a. Hreh tawh lovang, hlau tawh lovang a ti a. A nih leh nga tinge i hlauh lovang? Thil i tisual lo em mi? Ka ti a. Tisual e. Engvangin nge ni leh man leh hlau lova hmuh hreh lohna i neih takna chhan tur chu kan intia hrem tawh ka ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nuam ber mai ta chu hmanah chuan thiam chang nihna hi engmah tihsual loh huna Pathian hma din ngamna te, Thiam kan chan phahna tur atan engmah tihsual loh neih kan neih hunah emaw tiin kan han inngai chu kan fel reng mai sia kan mang ang a. Kan tih tawh hnuin min rawn um let a, kan mang ang a ni. Ka testimony kan sawi duh thin chu kan sawi let leh daih ang a. Ruihhloin min tibuai ve lai kha a awm a, mahni nihna inhriat chian hma khan. Tah chuanin Kan zaiin min tibuai lutuk a ni. Min tibuai tih la ka min tibuai tih pawh ka hriat loh lai kha a awm a. Lungleng eng nge ni ngaihtuahna seng a nuam ti em em a ka awm lai kha a awm a. Amaherawh chu December ni 31 tlaia Pi Lalsangzuali hlan play apiangin ka mang ang thin. Engmaw? I thil tih zawng zawng saw thlir teh. Hunin a lianpui saw lal hma lo thlen khalhtu tur che nia min han ti chu. Kum thar hi huphurhna menin ka huphurh lo a an ti ang hian ka huphurh lo, ka huphurh nasa lutuk a. Nun hi ka hma bak hi ka peih lo san thin a, ka mang ang thin a ni. Mahse chuta tanga ka hriat chhuah ve tak, Pathianin misual hrem tur ka tihsual zawng zawng pawh Pathian hma min hek tur a va kal kha, tunah chuan Pathian hma chuan tisualtu a kha hrem a ni tawh tih hian min kal khalh ta ang a. Hallelujah hmabak ka nei ve thiam ta. Hmabak thim emaw ka tih kha ni lo, Isua'n min lo va sawi sak ang a. Keimah, kei lahin leiah thiam chang ka nih nan ka aia awhtu Isua khan a kraws min hnutchhiah a. Thiam channa kraws atan ka lo lungawipui ve thiam ta a. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chuan a ni, misual hrem tawh a ni ding te a kha tiin Pa hmaah a dik ta, a lo thiam ta vek e tih lam aiin ding te a hrem hma bak a tisual i hma rawn pharh zawng zawng kha a tisualtu kha a ai ka awh tawh tiin Amah aiah ka thi tawh tih hi Pa hma dinpui ve dawn a nih chu. Chu chu kan hriat tawh hnu nih tiraw? Amaherawh chu ti hian sawi leh ta ila, Pathian mi a a mangan lutuk avanga kan zin kawng pawh. Zan inah min lo, eng a ni, kan inah min rawn tawngtai pui mai teh u, naktuk a inzawm leh mai dawn nia, inkal leh mai dawn nia tia. Chutiang khawpa mang ang chu kan va tawngtai dawn a. Pathian mi Kohhran a harhna engtin nge an tih lam hmahruai thin kha. Pathian mi Kohhran a mihlim kha i pik tawtin a lo awm a, a mang an thlak zia chu maw. A pasal leh a fapa upa zawk an thi tawh a. A fapa neih chhun pakhat kha tuna la dam chu jail ah tang mek a, number four avangin amah lah kha chhul tha lo leh zun thlum in a ti buai a. Kan han tawngtai dawn a, tah chuan ka meng leh a, e ka pi ka tia a hming kha ka hria a, ka ko a, ka sawi zawh a lo sawi la tawngtaina ka sawi danin lo sawi rawh aw kan intia. Tah chuan, Isu, i kutah ka thlarau ka kawl tir e ti rawh le, kan intih hnuah, Setan, ka pasal hmang te, ka fate hmang te, ka taksa natna hmang te a min beihna hi e, ka tisa zawn atang chuan i hlawhtling fai vek a, do let tur che in emaw, lo ep let tur che in emaw, lo do dal tur che in emaw chakna ka nei lo tih hi tha thlah chungin ka pawm thiam e. Ka chak lo ve, ka mihrinna hian a hneh lo che tih hi ka zak lo ve. Amaherawh chu tunah tang chuan kei nangmah hneh lo tu che hi i laka thi tawh ka nih angin min beihna lo do let tur che in i lakah ka nung tawh lo. Ka nunna Krista nena in indona a ni ta. Kei chu ka thi tawh ti rawh le, kan han inti chu. Hallelujah! A taksa na lo dam a, lo zalen a. An inchhungah rei tawk fang mai hi kan han lam tak tak kap mai a, kan Hallelujah tawp thei dawn lo emaw tih hnuah a rawn sawi a, kan tawp ta a. Dingte, nang phei chu i la naupan lai a niang, Isua Kraws a ka aia thihna hi ka hre daih tawh a, piantharna atan ka lo pawm tawh. Amaherawh chu vawiina min beitu laka thih nan ka lo la hmang tangkai ngai lo. Mizoram ringtute hian Kraws hi tirhkoh pawlan nitin a pu tih hi kan tangkaipui hunah chuan ringtu i pik kan awm lo vang a, Kraws hi phurh hrehawm a lo ni lo tiin kan chhuang ang a. A nihna dik tak hrilhfiahna kan chan hunah chuan kei hi ni thi tih hi nitin thihna chhuangin Ka Lalpa Isua Krista thihna chhuangin death certify ka lo ni tih hi nitin kan phawrh ang a, virus awm laiin, covid awm laiin kan phawrh ang a, cancer a nih laiin kan phawrh ang a, sum leh pai kan tlakchham laiin kan phawrh ang a, ipikna eng emaw kan nei emaw kan tih lai flow lo a tunlai tawng ni sela, chutianga kan awm lai chuan engtia tih tur nge tih kan hriat loh lai hian Keimahni lama awm tawt chu min rawn hnehsak tur hian thihna hmangin min lo zalentir tih kan hria ang a. Thih ruala lo inpuang nghal chu, automatic a lo lang nghal chu nung Krista a lo ni ang a. Thlarau Thianghlim kan kan lo kan awm eng nge ni kan nunah kan lo feel nghal ang a. Chu chu nitin nuna kan lo hriat thiam hunah chuan Thlarau a awm, thlarau a khah hi ringtute normal tur, ringtute nihphung tur a lo ni tih hi chanchin tha zik tluak hmangin kan lo hahchawl ang a. Hmanah chuan ringtu sang bik ten an inhlanna exam dawn runpui a tawngtai hman lo chhuan lama tawt tlat kha ni lo tih kan hria ang a. Tiraw? Covid avanga inkhawm tlem laia tawt tlat kha a awmzia chu fellowship tak tak neih loh laia flow thei lo anga inngaihna kha Kraws chuan virus len laiin Hallelujah min lo ti zalen anga thlarauah min lo awm tirna hi kan lo chang reng mai ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tihian a sawi Kha kha chu ka sawi tum hi an la hre miah lo na, kha kha chu te kan intia ka inhnial vel a. Sermon dang sawi khai mai chak awm a, a nuam lutuk a. Chutih lai chuan ka testimony kan sawi lawk ang a, uluk deuhin lo ngaihthlak chuan zawhna pawh awm thei mai thei a. Sanghnih panga Thlarau Thianghlimin min han khawih tak tak mai chu vena mahni tawkah Ralkhat a mi kawng kal te hi saw chu ramhuai pakhat, pahnih, pathum, panga in an bawr leih leih mai a te kha tia tian ka awm pangngai ang mai a kal awm hian. Heta tang hian Hallelujah tih an chhuak mai chu saw ti lai ramhuai te kha an tlan chhe chawn chawn te ka hmu a, an nawm zia mai chu. Hallelujah kan ti chiah hi an chet sawn dawr dawr zel a nih chu Isua hmingin maw. Thlarau mi lo kal kawng kal te hi saw chu en teh u, Thlarau Thianghlim in an ban vai saw a hruai a nia tih te ka hmu thei a. Chutiang anga mihring hriatna pangngai baka Pathian min han hmuh tir chiah phei chuan ramhuai ho nep zia hi ka hmu chiang lutuk a, hlauhna chang hre lo ang maia ka awm hnuah khan ka lo normal ta hret hret a niang chu. Kar hnih hnuah zan laiah hei kan nu awm a, kan nu ka ti thin a tluangpui nia, Kan nu han tih hi dik lo a, ka nupui an ti thin a. Tah chuanin kan nu hi a zin a, Saiha an zin a, naute pakhat kan neih lai nia. Keimahin kan nupa khum ve ah khan tiang ka thu a, Bible ka chhiar lai hi. Ka inrin miah lo laiin min hlau emaw ka tih ramhuai khan ka hnung lam atangin min rawn rek ta nih chu. Hlau miah lo, hneh lo tluka hreawm hi awm lo reng reng ka ti. Hlau deuh ni la chu tlawm thlak miah lo. Hlau miah lo hneh loh hi van buai thlak tak em. Tah chuanin kan buan te hi a tunlai tawng takin kan in type lo tlat a ni. Tisa ni ve si lo kha ni buai thlak ni. A nep anga ka hriat khan ka Bible chhiar lai hi a thla pawh tia dum hian ka hnung lam tawngin min rawn rek ta, ka lungah tham a, ka hrawkah min rawn rek ta a. Ka ban hetia Bible ka dah lai hi tah hian min rawn kuah a. Tah chuan le Hallelujah hnehna chu Lalpa ta a ni tia an tlanchhiat chawn chawn lai kha ka hre chiang lutuk a. Hlauh miah loh lai khan Hallelujah tih kan tum a le ka tang ka au chhuak thei ta reng reng lo. Ka ban pawh hi min man behna laka tangin ka tal chhuak thei ta reng reng lo. Ka thaw phat phat a, ka tan pawh leh ka lung hian hmet hnim rui rui ta mai. Ka mang ang ta, ka au chhuak zo lo tih ka hriat si lai khan Bible kha ka hre chhuak a, ka ke ka keng reng a, ramhuai hlauh ka chhiar dawn ka tia, ka keu a kan en chu ka mit a vai tawh, a ziak hraw lai chauh hi ka hmu thei a, tah chuanin kan en uluk tawk a kan en hnu khan nuaia tih chiah hi ka zu hmu thei nih chu. Ka lum pup a ka chhip ah hian ka khup leh ti khan Lalpa ka thi dawn ka ti chu ti lai phei chuan ka thi duk duk mai ni ti hian kha ti lai ang tluk a ka mang ang tawngtai kha ka la tawn pawh ka hre lo thi tur tawngtai na ka ti mai. Lalpa ka thi dawn min pui rawh ka ti ka keu leh a ka zu en chu ramhuai pasarih lu belh tih chiah hi ka chhiar a ka thim ta mup mai nih chu. Mang an thlak tak a ni. Ka hlauh reng reng loin min rek hluk dawn ta mai kha. Chuti lai taka keimah chakna reng reng awm ta lo tih chian tak em em lai chiah khan ka chhung atang hian Thlarau Thianghlimin min rawn be ve ta thung a. Dingte, indona hi nangma indona a ni lova. Keimah do tur a nia. Nangmah min lo do khalh a, nangmah hian che thei loin ka ipik a nih hi min rawn ti ta mai. A mak lutuk a. Chutah chuan Korinthon nih Bungli chang 12 a mi kha chiang takin min rawn hrilh chu, Keimahni lamah chuan thihna in a thawk thin a, nangmahni lamah chuan nunna in tih kha. Hrilhfiah chawp pawh ngai loin rawn fiah nghal kuar mai nih chu. A awmzia chu hei ministry ah hian kan Football coach hei Pael chu a awm a, kan sawi tum chu football khel ho chuan mawl taka an chhan ngai loh tur chu keinin football khelh chuan engtia tih tur nge ti ila chu pet goal a ni mai lo kan ti mai ang a. Mahse coach rilru atang hian pet goal ni lo a, a pet goal tu lam an chakna turin anmahni lama an rawn pet ve na lama defense, defensive kha Kha tactic kha pet goal tu lam ina an thiam ve loh chuan chakna an nei ngai lo tih hi an inzirtir thin ang. Ringtu pawh hian mawl taka kan lo ngaihtuah a, hnehna chu Lalpa ta ni kan tih lai hian formula fel tak a lo awm a. Chu chu ringtu, Zoram ringtute hian kraws put tangkaina nih hriatpui ta lo chuan nunga inpuanna lam ngawt te hi kan lo ngai thupui a. Chuvangin theihnghilh angin, mangnghilh angin a awm a. Keimahni lam min rawn beitu lakah thiin lo min beitu chu awmze nei loah siam dan a ni. Chu chu mahni Kraws-ah thihna chu kan put tur a lo ni tih kha. Chumi zan chuan min la rek reng mai a, ka hrethiam ta chiah mai chu ti hian ka sawi nghal a, E e e, Setan, i duh tawkin min han bei teh le. Ka mihrinna hi i laka lo do let tur chein ka nung tawh lo. Chuvangin ka mut san dawn che. A tunlai tawng takin ka business a ni lo an ti ang hian. Ka tha ka thla chiah kha le automatic in ka hriat thiam dan chuan inverter hi load load sa thlap in electric current pangngai a la en avanga enna chance a neih loh lai khan Electric current an thim chiah hi automatic in inverter rawn eng pawp ang hian ka thi tih kan puang chiah hi chak lutuk maiin Thlarau Thianghlim khan ka nunna Krista rawn lantir ta mai chu. Hallelujah! Thih hlawk zia chu keini chuan thih leh amah rawn nung tur inkar hi awmin kan ngai a, thih hi kan hlauthawng a. A rawn nung hman lo vang tih kan hlau va. Mahse thi hi nunin a zawm nghal. Electric current eng a thim rual hian inverter in chance a nei nghal a rawn eng nghal ang hian. Lalpa lo thawk rawh tih ngai reng reng lo. Reverend Thangpuiliana kan vengah pastor retire a awm a, a sawi thin chu lehkha them hi lehkha phek hi pan hle mahsela lehlam a nei a. A lehlam neitu nih tirtu hi a inkar an zim teh reng nen a lehlam a nia. Chutah chuan lehlam hi lehlamin a dal a, a sawi dan chu. A lehlam chiah hi lehlamin a dal chiah a, a inkar a awm si lo ni. A chiang tiraw chu chu. Keini chu Kraws thih hian reh vang vang a rawn nung rawh tih thar leh ngai maw kan tia. Chuvang chu Kraws hi kan Kan lungphu tawp nan chauh hian a tawp dawn emaw kan tih hi nung Krista kan hmuh lo phah thin a ni. Chhuan awm kraws kan ti ngam lo a, lungphu tawp mai nga kan ti tawk vel chiah a. Chawlh der der emaw te kan ti chiah a. Chawl ta chiah kha ti nungtu Tha thawh theihna lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tah chiah chuan leh ka mut, ka tha ka thlah rual chein leh tih pawh ngai lo khawp hian an rawn che chhuak mai chuan ka teh ber chutia ka harh reng a khum a ka mu hi dar khat vel a ni tawh. Kan kan khum ve kha keimah kan mu chu keimah siam ve ania te han ti la ka thianpa nen. A mistiri lo zawk ka nia keimah siam kan ti daih nih chu. Kan sawi tum chu thing kha rit ropui a nia, thiam ang anga kan han kilh khawm kha a nia. Chumi angah chuan tia ka mu kha ka chhunga thlarau indona khan an sawi tak tak hi ka hmu nih chu. Film pakhat ka hre chhuak zawk a, Exorcist, The Exorcist film a khum in sawi ang kha tiang ka hmu a, ka chhungah hian a indo. A tawpah chuan leh a ngam loh, ramhuai min rek tuin a ngam loh kha rawn tawng tih hi kan hmu. Ka ke ler lama an tlan chhe lai hi ramhuai te u han tang teu te ka ti vel mawle. A nawm zia mai chu. A tak tak chuan a nuam lutuk a ni. Zaninah pawh kan feel a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi nung chu Hallelujah! Thi ah te hian a ni nung lo inpuang ni. Isua Kraws kan han hmuh hian tuarna symbol a lo ni lo. Hnehtu symbol a ni. Driver in Hallelujah! Driver in Traffic rules ah transport ah test an han neih dawn a, license an lak dawn a, a chhang dik ta ang khan license neih theihna tham Kraws hian nunna license i hman tangkai pui tur a lo pe ta che. Thenkhatin tuarna symbol emaw an tih lai hian leiba i neih lohna symbol. Satan an rawn ṭhing leh che mahsela Isua zawt rawh. Kraws ah hian lo chhang ang che tih kha. Hallelujah! Chuta tang chuan zaninah kan sawi zel mai nga. Ministry te tawngtai tura min rawn sawm apianga kan sawi thin tak chu tunlai tawngah hian sap tawng a natna i tam em em mai a tiraw. Changkang ang mai hian depression te an tiang a, anxiety disorder te a kan sawi thiam tawh lo te. A chhan chu. Min pui rawh titu hi an tawt up up nghal mai si a. Phone ah pawh an duh duh an rawn sawi tawh mai a, chutih lai tak chuan nawrtu awm nasat lutuk lai khan anmahni ah khan tihian kan hrilh thin a, e unaute u te pawh chu kan ti chuang lo va, an tam lo avangin maw inhriat atan nia ka sawi mai mai. Tah chuan tihian kan sawi thin a, tikhan lo hahchawl la, i muhil tur thathlangin lo hah lo relax la, Hei hi lo hriatpui ang che kan tawngtai lai. Ehe, nangni min beitute u, keima lo hmachhawn tur reng rengin lo ni hlei ne. Indona hi keima indona a ni lo a, Pathian indona a nia. Chu chu ka nunna Krista a nia, kei i mi beih hi ka thi tawh. Lo buaipuitu tur che ni lakah ka nung tawh lo a, ka tha ka thla e lo ti rawh, kan inti a. Tawngtai hma hmain an dam thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hian min sawi tir tak a chu tute mah dem pawh ni lo. Hmanah chuan Mizoramah hian taksa dam an lo awm hian taksa damna chauh te chu a kan ti thin a dik. Mahse, ministry atanga kan sawi taka chu Isuan taksa dam chauh a sawi ve lo. Ke zenga thianten chu helh em emin Isua rawngbawlna in khat an awm avangin a hma hma an rawn chu a, in chung an rawn rek pawp a. Keini ni ta ila chu damna chauh duh mai, inkhai leh leh vat ro local council a ka report dawn kan ti ang ka ti. Tiraw? Nimahsela Isuan a ti ve lo, engtin nge tih? Damna chauh duh hnenah khan hriatpuina, hriatpui tur thil a lo hrilh a. Chu chu a sualte ngaihdam a ni tawh. Tah chuan a ke zeng a lo dam. Taksa damin an hriatpui tur chu a sualte ngaihdam a ni tawh tih hi. Chuvangin damna chauhin a thawk lo a, Kraws thihna chuan thlarauah min awm tir a, Isua chawimawi a, dam a lo lang thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Chuvangin tun hunah pawh hian Hallelujah! Hetah kan pu pakhat i engtinge kan sawi ang team hnunga thu rawh sir ber ami hi kan pu hi maw Grey ha i kawng kha lo la na em tunah khan tai vel problem i nei em kawng velah khan i nei thin em Aw Hallelujah kawng na Hallelujah i ke sa thin bawk a Hallelujah. Kraws chuan khawvel nen min ti hrang ta. Mi zawng zawng zinga tel hlawk zia ka ngaihtuah ta anih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ti hian hla pakhat chu ama ka sawisel a ni lo. Thlir dan a lo la, famkim lo chuan kei pawh hnukul teuhin ka sa ve thin a. Aw engan nge maw khua nu hian hring nun hi a lo duan le. A ka sa ka aw hi a satu nen khan inang deuh te khan ngaihtuah ve a. Bryan Adams a te lai hun lai pawh khan maw ang ve tlat in ka inhria. Midangin aw tham an tih laiin Bryan Bryan Adams a aw te Pu Sivan Sal aw te maw ang te ka Kan ti mai mai nih chu. Kha hla kha maw beidawn nan hmang kan tam mai tiraw. Engvang nge he hring nun hi chu chu maw kan tih vang. Mahse Bible in a min hre tura min duh chu tunge mi zawng zawng zinga tel lo ban han phar teu kan ti thin a, a ho tiraw. Kan zingah hian mi zawng zawng zinga tel lo ban han phar teu kan ti a, an awm lo thin a. Korinth thawhnih bunga chang sawmpaliah chuan mi zawng zawng tel lo kan awm ta lo. Thih aiin mi pakhat a thi a, a van simple tak em. Chuvangin inngaihtuah thi thiam te, an zinga inngaihtuah thi thiam bik te chu an thi a ni ti ta sel chu awm deuh mai thei a. Inngaihtuah pawh inngaihtuah miah lo hian Isua thihna kha Pathianin sual laka i thih nan a lo pawm fel der tawh a. Hallelujah. Danah ni ta sela nem ngheh tawh a ni. Pathian danah thil nih tawhna atan law kha act ah a pass a nih chu. Tiangin dan dik zawk kan hriat hnuhnung ber chu mi zawng zawng kan nihna atang mai hian Isua thihna kha. Setana laka thi kan ah min lo puang daih tawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan a ni, nu thenkhat chuan, E, khai ka thi thiam lo an tih hian thiam a ni lo. Nihna a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah tiraw. Hallelujah, kan unaute pawh hi a sawi dawn ila chu. Tawng mawi lo ni lo sela hrisel lohna hi a inchen lo khawp a. Zaninah hian beng dar vuai la chu mi a maw min ti mai thei ang a, a nangni chu in ni lo ang. University chhungah chuan ka ti la. Beng dar vuai la chu beng hriatna chak lo ka nih chuan min be deuh hu hu tu an tam thei lutuk ang a. Tarmit kan vuah leh a, smart ta riau angin a vuahtu pawh kan han inngai a ni. Natna hi kan sawi tum chu kan pa tah theuh hian natna thei vek a nia. Khawngaihthlak ka tih deuh chu nula hi anmahni private ang zawnga natna ang hi mualpho angin kan ngaihpui thin a, hmeichhe thi put kha a khawngaihthlak dan tur kha. Juda dan atang phei chuan tiraw, mahse mit fiah lo hi natna tho a nih laiin beng chak lo hi natna tho a nia. Inhmuhsit phah nan te kan hmang emaw, nuam lo tih nan te kan hmang. Nula lam tlar te pawh hian chu chu lo hahchawlhpui rawh u. Hallelujah! Period dawn a nuam lo them them, tunlai phei chu in in hah pawh a ni maithei. Han in check teh u ka tihna nih chu, lo in ngaihven rawh u. Nangmah ni lo khan a thawhsak ta che a. Hrikhru nei mai mai pawh te ti ila mawi tawh lo viau mai thei a. A za ter ter hi an hre kan hre thei anga tunah hrikhru awm tawh lo ang. Saphi hrik ni ta sela phei chu a theihnghilh theih loh mahni taksa nung hi. Ngati nge mahni tirhkoh Paulan chu chu testimony a rawn sawi a, I hi keimah ka ni lo, mahni ni lo taksa a rawn che hi awm a ni. Tunah khan a che ni. Mahni ni lo na in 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 hre chiang ta chiah chu i nihna thar zawk Krista chu keimah ka ni lo ti siin i nunna a ni tih a rawn che chhuak ta a. Hallelujah! I lo hahdam ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Phurri ta bo ta Kalvaria, Kalvaria, Kalvaria. Setana han tenawm dan em em chu tiraw. Vawiinah chhandamna thu khawngaihna chiang em em hi vawi nimina chiang em em kha ni ta ila, vawiina kan nih dan ang hi nih nan thutlu nan Pathianin a hmang emaw min tih tir tlat a. Misual hrem tawh kan nihna min theihnghilh tir a, Kraws min hre theihnghilh tir a, kan lo ipik leh thin. Piangthar tawh zalen tawh tur hi kan ipik leh thin. Mahse nang chu i tan Kraws hi nitin i thawh chhuah pui. Zing a intho ang a, i mit a tawng mawi lo ni lo sela mit ek tuai thlak hma pawhin ramhuai hnawt chhuak tur thei tur I nunna Krista awm sa hriatpui let ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan worship team te lo kal sela. Phur i ta bo ta Kalvaria. Hallelujah. Kalvaria, Kalvaria. Heti lai hmunah hian heti zawng hian lo intlar ta sela kan kan eng lo anga a sir chho hawi zawng hian tah chuan Kan zavai zingah tawngtai sakna dawng duh te kan awm a nih hlauh chuan thlang lamah khuan chho zawngin rawn in heti zawng hian musician te aw zawn hian lo mawite hei hi hla bu hi keng thla mai la a chhan chu heti lai hmunah lo ding chhuak duh te phur i ta bo tih hriatpuitu lo ding chhuak a lo tawngtai duh te kan awm a nih hlauh chuan Isua hmingin inthlahrung lo ta ila. Hallelujah. Hallelujah kan zavai lo ding ang. Phuri ta bo ta Kalvaria. Cross chuan khawvel laka ta min then hrang ta. Hallelujah. I lo sak le. Hallelujah. Amen. ta Kalvaria. Rita tho ta Kalvaria. Hallelujah. Amen. Tho ta Kalvaria. Tunah hian Isua hmingin Isua hmingin ka ngen duh cheu chu Isua hminga ka ngen duh cheu chu hriatpuitu Pathianin nangmah hi a ring tawk che a. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan hlau leh khur chung pawhin inchhandamna hi thawk chhuak rawh u ti a. A awmzia zawk chu Hriatpui tutling i nihna kha i din hunah i hriatpui Pathianin hna lo thawk dawn a. Chuvangin zaninah hian Kraws thiltih theihna zarah nangmah tan zanina keini tan Kraws kan en hian leiba nei lo kan nih kan hriatpui thar ang a, Setana'n ta nei tawh lo a ni tih hi hriatpuitu kan nihna lantir nan he hmunah hian lo ding chhuak a, lo tawngtai a, lo hriatpuitu tur. Hallelujah! Isua hmingin ka sawm duh che nih chu tawngtaina rawn nei duh emaw? A tul ang zelin Pathian chibai kan buk anga i manganna hnenah thlen la. I ni ang angin tihna a ni. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Isua i chanvo chu Hallelujah. Pathian famkimna tinreng chu lo chang rawh le. Usakhara la da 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 ba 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 ba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pathian famkimna tinreng chuan lo luah khat che rawh se. Usakhara la da ba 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 ba. Hallelujah. Amen. Lalpan malsawm che rawh se. Hallelujah. Amen. Tikhan lo ding zel mai pawi lo aw. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tilai hi maw engtin nge awm thin? Ti hian ti hian han ti thin. Hallelujah ti hian han ti thin. A la na em? Hallelujah Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se lo lo chhuak rawh. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Lo lo i mi ti sawi sel em? I mit a chak lo a i lu hai tiraw? Hallelujah lo ka rawn het Hallelujah Amen. Khawngaihin kan kan thiannu pawh kha lo kal sela. Hallelujah hetah hian lo phei zel ru a. Hallelujah van ropui tak em. Kan worship team ten an a flow ang zelin lo ba ba sa ka ra ra ba ma ba ba ra ba ba ra allergy allergy na sa thin tiraw. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Nang pawh khawngaih lo phei leh mai lo. Hallelujah. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Ilu ilu hai thin em. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Hallelujah avan ropui tiro thlamuan nei dawng thar khai hriel tiro peace a thleng tiro Hallelujah lo thei mai rawh Hallelujah Hallelujah Amen Pu khawngaihin Isua hmingin lo phei leh i kawng nal Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Amen Baya i khua sik thin em zanah a vawt i ti phut em i ru chak lo ma Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen engtinge i mit engtinge awm nasa tra a vai thin maw Hallelujah Amen u sakara la da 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 ba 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 Hallelujah zo a ropui tiraw tilai hi lo dam tiraw I tai nuam lo thin khe hriam. Chak lo tilai hi tilai chak lo thin khe hriam. Tunah khan han check teh engtin nge awm. Hallelujah i zalen i aw i lo zalen a maw lo va phei lawk mai rawh lo Hallelujah amen Hallelujah amen gift i dawng nasa lutu i hria tiraw healing gift aw gift a ni lo amah thlarau thianghlim in Hallelujah a va ropui tak i hmang chhuak ngai em Hallelujah amen a ropui lutuk Hallelujah Amen Khawngaihin lo phei la lawm thusawi na tiraw Setana mual pawh na lo Hallelujah a va ropui tak em Speaker ropui tak tur Pathian hriak thi ni Hallelujah Isua hmingin Hallelujah Amen Speaker pawimawh lutuk a ni Hallelujah Amen Hallelujah Isakara I khamabara da thasukura i phamabara da kan cham hallelujah Isua hmingin hnehtu kan ni usakhara la ba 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 hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen Woo! hallelujah kan vai min khoi le o a tel lo emaw in ti su o kan vai in ani vek a tro hallelujah ropui lutuk a Kan rawn kal ha pa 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 sat ene maw pui i ruh na thin em. Hallelujah tian han per te ala nai. Hallelujah amen. Hallelujah amen. Woo! Hallelujah anointing na salutu khai hria. Anointing na salutu khi chan kha. Anointing i dong ko mo. Anointing i dawng nasa thin a maw? I inthlahrung. Hallelujah, i hre ngai em? Hallelujah, lo hre inthlahrung su kan vai in tiraw. Hallelujah, hallelujah, mihring halababa sakharalada. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Inthahrung suh aw. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se zaninah hian kan ko chhuah bik te hi Mipui lak atangin an danglam ta bik tihna a ni lo va, ko chhuah lo te hi in chang in chang ve lo tihna a ni lo va. Amaherawh chu zanin a kan subject Pathianin a hriattir tura min duh chu anmahni a awm hi hriatpuitu ah kan ding a. Hallelujah! Thuhretu atana Pathianin a anmahni theuha lo pek hi Hallelujah! Pathianin a en a. Hallelujah! An natna lak atan dam mai ni lo. Hriatpuitu rinawm ni tura a thar a, an thinlung hlan te an ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Pathianin a rawn a rawn ko chhuak na ran lo che. Hallel papa sakharadadadada zan in hi maw. Hallelujah kan chairman hian Hallelujah Hallelujah zaninah chuan a tan hma hmain Hallelujah Thlarau Thianghlim tawng hriat loin maw he he room hi luh a he area hi luh a a chhan chu maw i rin aiin a saiin Pathian i inpuang dawn a Hallelujah Amen tawngkam chuan sawi hian a engtinge kan tih ang ngaih in ngaihdanah Mi dang kan sawi ve tel lo vang tein ngaihdan te hi siam a har thin a, zanin ah erawh chuan Pathian hmaah thil nihna dik tak thutlukna siam tawh ten. Vawiinah hian malsawmna an chang a ni tih hi. Hallelujah! Hallelujah! Van mipui te an van lawm dawn tak em? Huh! He leiah hian maw hriatpuitu a mamawh che. Hallelujah Pathian famkimna chuan lo luah khat chu rawh se. Hallelujah Hmeichhe nu khan sak a hmeichhia chu hmeichhe in a Hallelujah Amen. Pathian famkimna chuan lo luah khat che rawh se. Isua i hmangaih tih hi Isua'n a hriatpui che a, lanchhuah tir dan i thiam lo emaw in tihna kha tunah chuan amahin a rawn thawhsak dawn che. Lo tawngtai Hallelujah. Vaitian han ti leh chin te i rual a nai em? Han thu tung dawn te Isua hmingin. Isua hmingin han thu tung dawn teh, tho leh teh. Hallelujah! Hallelujah! I i lehkha zir chhan hi Lalpan i rawng a rawng i bawlna tur atana i lehkha zirna hi i pek tih i hriatpui che. A dik tiraw? Hallelujah! Isua hmingin malsawmna hriak thar chu lo ti. Lo chang nia. Pathian famkimna chuan lo kal tlang che rawh se. Hallelujah. In thutna kal mai rawh. Thutna kal tawh mai rawh ruah. Hallelujah kal thei chuan a pawi lo. Tawngtai hi tuh chuan pawi lo. Hallelujah. Amen. I ke khawi maw han ti Han ti che a la nai. Hallelujah. I kut tial han phar teh la ka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Huaisenna thianghlim chuan lo thuam che rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Huaina thianghlim in lo thiam che rawh se. Praise the Lord! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Huaina thianghlim in i ban phar rawh le. Huaina thianghlim in lo thuam che rawh se. In ngaihtlawmna, in ngaihtlawmna in Hallelujah i nun a awm a. Lalpan mawi a ti lutuk a ni. Sakhara la da ba ba ba. Hallelujah, lo tawngtai mai lo. Hallelujah, amen. Lo tawngtai. Lo tawngtai mai lo. Hei chu tawngtai mai lo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lalpan i buaina, i buaina ti lo. A awmpuina che thlak lo. Pathianin a thil thawn pekah leh a kohna che a rilru la lang leh lo. Hallelujah. Hallelujah. I rilru a hria. Kha kha in dalna ni lo. Lalpan malsawm che rawh se. Lo va thu. Hallelujah. Ilai la nai. Ana chi le. Tiang han tiang han an nai. Ala nai. Ala nai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah Amen Aw vawi seat i thutna lamah duh leh lo va phei mai rawh tiraw Hallelujah lo kal rawh le Hui I inrin aiin i inrin aiin Pathianin Hallelujah a ring che a zaninah khan Thlarau Thianghlim chu Inthlahru suh inthlahru suh Hallelujah Amen tikhan lo tawngtai hmel rawh Hallelujah ka kuah chak lutuk che Hallelujah lo tawngtai rawh Hallelujah Amen engte nge i maw i hmang ngam lo thin tiraw emi Hallelujah mahse zan inah kan inhrethiam tiraw Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen Lalpa malsawm che rawh se a famkimna che lo luah khat che rawh se. Hallelujah Amen Ale ui takin ding zel rawh aw tak mai tak mai Pathian malsawm che aw si tak ela aw in thenna kal mai rawh tiraw aw kal mai rawh ala awm lutuk vei thenna kal mai rawh aw kan tawngtai tawh em kha aw tunah khan maw i lu na thin kan ti tiraw nge i ru aw tikhan enge a aw hei ru seh ang deuh hian tiraw Chu ai chuan Pathian thlamuanna lo thleng khai hre tir a. Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah lo tawngtai sak mai ro aw ti khan lo tawngtai mai ro Hallelujah Amen Lalpan Hallelujah a thlamuanna chuan nasa zawkin lo thuan chu a se aw ti khan kal leh mai ro pawi lo e zawk aw Butea Tilai kha engtin nge awm? A vawt i ti phut phut thin khi hre tiraw? Hallelujah Amen Hallelujah Amen Huss Aw I pum kha lo tang kha maw nuam lo kha awm. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat siam loh khan i thinlung leh ngaihtuahna te Krista Isua chuan lo vensak che rawh se. Tawk e aw tikhan kal mai rawh aw. Hallelujah a hriat zui chu chu oh kho kho kha kha khu su i khu ra la kha ra la ba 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 u kha ra la la ba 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 Amen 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 Pathian famkim na chuan a ba ba sa kha ra la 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 ba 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 Hallelujah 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 worship la kal reng a khawngaih takin tunah hian sawi ka duh chu mi pawimawh VIP an lo kalin standing ovation kan pe thin a tiraw Hallelujah hei mi pawimawh chu le Thlarau Thianghlim chu le Thlarau Thianghlim chu le Hallelujah chung lamah ban phar ila Hallelujah kut bengin standing ovation welcome Hallelujah i lo lawm ang Woo! Hallelujah. Hallelujah la tawp suh se music te kha. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Kut la beng zel ang le. Chutin fak che thain a nuam Lalpa. Aw ropui ber, aw ropui ber tih kha kan sang a. Hallelujah la beng zel ang. Hallelujah. Khawngaih takin chang tum thei te kan awm a nih chuan chang tum ang u. Hallelujah kan over lo. Amah a awm a ni. Hallelujah Amen. Hallelujah Lalpa lawm thu kan hrilh a che. Zalin a Isua Lalber te Lalber chu chawi mawi a kan zinga i lal na i rawn lan tir avangin Lalpa lawm thu kan hrilh a che. O se khara la da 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 ba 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 fa da da khara la da ba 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 ba. Hallelujah ba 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 sa khara la tawngtai rual nei lo nei teng u a bul tan zanah hian ha ba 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 sa khara heti lai hmunah Hallelujah Hallelujah lam tualah pawh hian lo chhuak rawh Hallelujah pa ti nei lo ang in in ngai suh Hallelujah kan zavai hian Pathian chawimawitu kan ni Hallelujah kan ding rei a nih pawn lo thu mai ila Hallelujah Amen lo tawngtai zel ang kan worship team te min hruai anga ba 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 sa khara da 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 ba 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 u khara da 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 ba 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 Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen. Hallelujah. Isuan tawngtai dan min zirtir angin lo tawngtai rual ang. Kan Pa. Vanmi, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng Hallelujah.